Thiltute inzavain chawhmeh leh vek ule. Hei tun tumah hian kan en ho tur hi ral tan chungchang vel tunlai social media lar tak mai hi kan thlir ho dawn a ni. Mi tam tak rilru a hruai kawi mai thei amaherawh chu kan en ho anga sawi ngai leh sawi belh ngai a awm chuan kan sawi pah zel tur a ngai ta ila a tha awm e. Umm video te han en ho phawt dawn ang aw. Mai mai hlawm chuan mai mai hlawm chuan Burma ho mai mai Mizoram ho mai mai. Chanchin lawmawm kan nei a, comment lamah te ka ka duh ang puen ka hmu tawh a, mipui rilru hruai kawi phet a tum tih kha a rawn awm a, ka thupui ka thu khel nen a mil a, khatiang kha khatiang hun an rawn tan chhan an rawn neih hun tur kha ka nghak hlel a an rawn neih tan tawh a ni mipui tam takin leh ka video hmasa ber ho kha. I Nightmare chungchang te chuanin Bawitlung chungchang vel ka video ho kha lo ngaithla leh nawn leh ula. Heng ho youtuber ho vang hi heng ho youtuber ho hian Burma hmuhsitna awm awm Burma mi hmuhsitna nasat vang laiin content atanin Content atanin racist takin thu an rawn sawi thin a, mipui rilru kal ngil lai an rawn khalh kawi thin a ni. Heng hi aw isu tiin chu chu ka bul chu chu duh ka duh lo a video hi siam tan ka ni. Youtuber ho milar ho thusawi a dik vek tura ngaihna a awm thin tawh a. Aw khalaia a rawn sawi kha a dik khawp mai. Social media tam tak hi thil dik lo theih darh nan hian min an hmang teuh tawh a ni. A sawi ang hian youtuber ho in a kan sawi zawng zawng hi a dik vek kher lo, amaherawhchu dik tam tak a awm ve tho. Helai chuan a sawi hi a dik khawp mai. Thil dik tak hi kan hriat fiah phawt hi a tul chak awm ve thin a ni. Youtuber ho inthuan sawi tawh phawt chuan e a va dik ve tih rilru mipui rilru a awm tawh hrim hrim a, chumi a chu content mipui hianin kan hrethiam lo youtuber ho hi an fing sia an thil sawi ho ring kan lo awm leh thin sia an mahni ho hianin mi awm tha mai mai lai mi rethei tak tak chung ho chu Chung ho hamthatna thik chuanin thu an rawn sawi thin a, mipui ki rilru kal ngil mai mai lai an rawn ti nghing thin a ni. Chung chu kan duh ka duh lo a ka sawi a ni. Ka sawi a ni. Maw tun hma tang khan ka video hmasa kha eng nge emaw i mahmi chungchang eng tu tu emaw nightmare chungchang atang ka video ho kha lo chhui let ro. Ka lawm khawp mai comment lamah nasa a, he pa hi a rilru ngaihdan a kawi si thu lak kawi loh tur pui a la kawi chiam ti reng ringawt, rawn la kawi hmasa lo la kan react lo ang chu chu a ni mai ka thupui chu rawn la kawi lo la kan la kawi lo ang. In duh lo tak tak a ni chuan Raltlan an rawn tam a ni. Raltlan in Mizoram pan duh miah lo tak tak ni la Mizoram hlutna awm nang. Mizoram hlutna awm nang. Mizoram leilung hlutna awm nang. Kan rawn pan thei a nihna takah chuan in lawm zawk tur a ni. Mizoram hlutna kan hria kan tlan a ni mai. Aw, Mizoram hlutna kan hria kan tlan a ni mai. Kan tanna hi a hlutna tiin a rawn sawi ta a. Kha kha a dikna lai chu awm mah sela, an rawn tlan avanga hlu a ni lo a, he ram hi Pathian awmpuina avangin ram nuam tak a ni a, a ral tlan te rawn tlan avanga hlu a ni lem lo, helai chuan sawi sulin kan hria a, mi tam tak an rawn tlan a, hengte hi an thlamuang em em a, amaherawhchu hetia rawn sawi ta chiam mai hi chu a fuh lo deuh ang aw kan ti ve a nih chu. Aw in ngaithla zel phawt teh ang. Dik taka sawi chuan Mizoram a ral rawn tlan miah lo ni se, dawr bungrua, in luah man, ram man engkim a to dawn lo hrim hrim. Lehlam zawng tak chuan maw a then in duh dawn lo a, e rawn kal lo la, nangmahni kan buai chite chite in comment tur in kan sawi nghal mai nge. Dik taka sawi chuan Mizoram hi kan ngaisang a maw, in tha a in fel a, chuvangin kan buaina tur awm lohna ram mahni ram angin kan rawn tlan. Kan rawn tlan tawh na nana te chu engvang nge min hmuhsit fo? Min hmuhsit tak tak a in duh lo tak tak a nih te chuan min luh tir lo mai ro, min awm tir lo. Sawi sel reng bawk si, min min rel hmuhsit tur inthliar hrang reng tur kan ni lo. Aw khawlaia sawi min hmuhsit a tih lai kha sawi sual deuh em aw kan ti a. Hei FB velah te leh thil hrang hrangah hian fake account hmang hian inhmuhsihna lam pang rawngkai hi an chak chhuak hnem em em mai a ni. Hei hi tute nge tih hriat a ni lo. Mizo ah pawh kan awm mai thei tin anmahni Burma ah pawh an awm mai thei. Chuvang chuan khati ang ho avanga tia ah insawi chhiat tawn chiah mai hi a tul lo khawp mai. Hei chu an sim angai. Fake account hmangin mi an bei thin a, thil tam tak an sawi a, mahse kha kha a dik vek kher lo mai thei. Chuvang chuan ral tan leh Burma lampang hi kan hmuh sitna lutuk hi kei ka lo hre lem lo va, amaherawh chu mi tam tak fake account hmanga rawn sawi hi chu an awm nual thin. Hei erawh chu an sim angai. A sawi pawh hi tam tak chu a dik khawp mai. Amaherawh chu heti lutuk a intih tur a ni ngai lo. Ehh kan hma lam hun engmah kan sawi thei lo, kan tawn tur pawh engmah kan hre lo. Eng pawh a thleng thei a ni. Chuvang chuan mi rilru te pawh an hliam mai thei. Ani pawh hian he kan thianpa pawh hian a sawi tur loh tam tak a sawiin kan hria a. Hei pawh hi ani pawh hi in enfiah a ngai tin kan ram pawh in enfiah kan ngai khawp mai. A sawi atang hian tam tak a hriat theih awm e. In ngaithla leh zel phawt teng. Mizoram ah pawh mi tha mi chhia in awm raltlan zingah engvang nge mi tha kan nih vek in rin a a tha lo te chu tha lo angin rel sak mai ta che u mi dang at mi tha ho in an tawrh kher kha ngai hleinem youtube ah che u in ti lal mipui rilru kal ngil lai hruai kawi reng comment ah bak rawn lang ngang ngai lo nula hmeichhia ho kha in chak lo ngawt ang. Ka chhang let nasa tawh dawn cheu nia comment ah pawh ni se comment lamah pawh duk tak lo deuh deuh ho chu kan chhang pawp pawp tawh ang. Na duh leh ti rawh se he pa chu va zak thei lo e pawh rawn ti rawh se rawn zak thei lo hmasa lo la kan zak lo ang mihring nih chuan mihring rilru pu rawh u. Mai mai Mizoram ho mai mai. Keimah mimal takin kan sawi ange Mizoram ho puihna cheng khat pawh tun thleng hian ka ral ral kan tlan tang cheng cheng khat pawh ka la dawng lo cheng khat pawh ka la ei lo tih hre ro zahna tur chhe te pai ka nei lo chu mahsela mi tam tak tan ral tlan a sing tel awmah sorkarin a tuam hlawm a Chung zawng zawng huam chuan thu kan sawi fo thin a ni. Sorkar a tha a, mipui tha, mi fel tam tak an awm a lawmawm lutuk. Chungte kara mipui hamthatna tur thik kual vel mai mai a, mi duk dak lo, comment leh fei comment leh youtube bak a rawn lal lo, mahni hamthatna tur bak zawng lo ho mai mai kha a ni kan rawn sawi ni maw? Hre rawh u. Burma pa in Sailoa a rawn chhang let hmiah. Sailoa ka chhan let, Vanlal Sailoa ka chhang let hmak tih ka tawngkam a awm chuan mi rawn fiahna mi rawn pe ro. Vanlal Sailoa ka sawiselna pakhat pawh awm chuan mi rawn rawn sil ro. Vanlal Sailoa ka sawiselna ka Vanlal Sailo hi a tha lo tak zet a ni. Hetiang thil te a rawn sawi tih tawngkam ka hmanna pakhat tal a awm leh rawn sawi ro rawn proof ro. Khatiang Mizoram ho dawr luah mah in luah man a to a ti ti nangni ti ti kual ve ve in a nih lo tak tak chuan pupna min rawn hmuh ta cheu pupna pupna min rawn pupna min rawn hmuh ang a khatiang ho mi misual mi hausa mi awm tha duh lo ho vangin mi rethei ten kan tur reng na hi kan duh lo bik a e tu ten nge Burma mi mi hausa mi duk dak lo ho dan phal lo Mizoram mipui te huat zawng a lo awm thin te hi an hmel hmuh kan duh ve chung te chu pupna in rawn hmuh rawh u. Khatiang youtube vela online vela ti ti kual Mizoram mipui hruai kawi reng tum reng loin a proof na mi rawn hmuh ro keini pawn kan duh lo. Nangmah vang hian ral tlan ho an tuar phang ti rawn ti ho te kha dawi zep nula ho pasal atan pawn tuai tuai mi rawn ti ho phei kha chu Comment lama chhe deuh deuh a rawn comment ho phei kha chu nge en lo pasal atan pawhin duh lo bel chiang lo tuai bak an ni lo hang ho zawk kha sai lo tluanga ka ramah ka awm ka ramah ka awm rawn comment chhe phek phawk Helen chair put e nang phei chu chair put lam kha chu rawn rawn tawng tam suak ka ti paih vak lo cheu nia kan in hnai vai teh mai nia ka rilru a chhiat chuan khawi ka rilru chhiat na Helen phei kha chu massage lam pakai lo mi hnathawh beng bunga che zo ko thara pawh i kal tawh kha ka hre vek i thian te zawng zawng pawh an hria Burma atanga chhuk in ni kha. Burma chhuak vek in ni kha in vaiin. Burma ho mai mai, Mizoram ho mai mai, thui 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 thui. Sazu pawh i neih ka ring lo. I unau nu zan khat ka hnenah rawn kal tir rawh. Sazu ka nei nge nei lo chu. Mai mai hlawm cheu chuan in chawm bawk a ni lo. Youtuber ho thil chhuah chhe ho mai mai Burma pa Burma pa Mizoram pa mai mai nga tan bak a ti lo ti lo hre rawh. Sailo a ka sawi Sailo a chhang let miah Sailo a ka chhang let tih khawiah nge ka sawi pupna rawn sawi ro hmel chhe ho youtuber Mizoram ho mai mai nga tan mah Burma bungruam lo se awm pawh awm thei lo tur kan in mamawh tawn a ni tih mihring leh mihring rilru pawh nei lo ho. Nu leh pa thawh chhuah ringa AC hnuaia concrete hnuaia duh duh a rak ho tawrhna leh Burma raltlan raltlan hrehawm zia pawh tem pha lo ho tawrhna leh raltlan hrehawm zia ho raltlan hrehawm zia tih tawng ho tawrhna hi chu rawn teh khin su. MR Mizo King pawh kha ka video kha ka phalna loin lo react tawh suh. Ekhai va den dep dep ve kan han react ve ngawt chu a nia a phal loh leh kan delete leh mai ang chu a ti khan ni e a rawn sawi kha tam tak kha chu a dikin kan hria a heta ram chhung mite pawh ni se kan thiam lo ang kan dik lo ang mahni thawh chhuah ngei a sum leh pai neih te intam loh te pawh kan tih tur tam tak chu a ni tin a rawn sawi avang hian ral tan tam tak hi an rilru hi a hreawm phah dawn a ni tih hi a hria. A hre ve tho chuan kan ring a, amaherawh chu a ti lui zel bawk si a. Ihh kan thianpa avang hian hemi ram pahnih inkar ah hian buaina tam tak hi a chhuak ve thei tlat mai. Ani pawh hi insum deuh se ka tih tawh ang khan a tha khawp mai a, insum loh chuan kan mithiam zawk te leh tlema thil tha zawk te pawh a rawn cho chhuak mai thei. Chuvang chuan ah amah hi ngaihkhat a ngaih tawp chi deuh lawkin kan hria a, ani loh chuan. Tun ai hian kan buai tam mai thei. MR King Mizo channel nei tu pa kha ber bur che hian Aizawl a KS tam zia i video tawi te ka rek pawk a delete leh tur min tia ka delete leh sak mai che ka phalna lo in ka video pawh i lo react tawh suh. Mai mai Mizoram ho mai mai Mizoram ho puihna keimah mimal bik takin kan sawi nge chhete pawh hi ka ei lo chhete pawh hi ka dawng lo nang ni kan tuam hlawm a chutiang chutiang tih reng min tuam hlawm reng ru kan rawn ral tlan alawm min tuam hlawm duh lo chuan min luh tir lo tawp la Mizoram ah khan a ni mai min luh tir tawh tawh chuanin hremhmun angin zel tang angin min siam lo mai ro. Hmeichhia ai pawn i nasa zawk he nu hi ka rawh kan en tak tak nge chair put leh nghal nghal pai chu aw un leh nau ten tam nia chair put kha chair put lampang kha chu rawn uang thuang vak suh kan in sawi nasa lutuk chuanin ka inhmu khaw lo palh ange. Duh leh ka ngawi a, duh leh ka ngawi lo ang a, Mizoram ho kha rawn ngawi zawk ula kan ngawi mai, kei pawh ka ngawi tawh, an rawn ngawi duh lo a nih chuan kan ngawi dawn bik lo. Helen, Helen-i kha i hria em? Rawn ngawi sela kan ngawi ni mai, an rawn ngawih loh chuan kan ngawi dawn bik lo. Nangni. Chhe beng bung dawi zep Mizoram a eizawng ho hnawh chhuah hlau ho mai mai dawi zep lutuk. Nga tan mah an ti lo. Ngawi mai mai rawh. Min chawm la. Ka bil te hi min chawm la. Ka bil ka ei tur te hi min chawm la i thu ka awih chauh ang. I thawh chhuah sa ka ei lo. Umm. Aw kan nia lawm, nangni pawh China chhuak in ni kha, China atanga chhuk vek kan ni, China atanga peh chhuah a bikin Burma atanga hnawh chhuah in nih hlawm kha, Burma chhuak in nih kha, Burma original tawh lo in nih kha. Beng bung cheu hian a tawnga tapakin Burma mi rawn hmusit reh reh su. In duh leh North for drugs thil tisual ho kha va do tawh zawk ro. Mi reithei te ai awin thu ka rawn sawi. A tawnga tapakin mi tha zawng zawng, mi rethei te chanvo tur thik thik in zak lo mi Christian ram in ti si. Ram a buai lo, Helen, ram a buai lo, mihring kan buai, ram buai ka khawvel a awm ngai lo, ram a buai ngai lo, a cheng mipui te kan buai. Hre rawh, ka live ang hian live i ngam in awm em? Comment ah bak in lal lo em? Ka live ang hian live ngam in awm em? Ka vei ang tak tak hian vei in awm ve em? Comment ah lem in ti lal. Zanga, Chhua, Chhua, Rempuia, CCK, chhak chhuak bawk a ni ang chu, Burma chhuak bawk CCK, chhak chhuak lampang maw chhak chhuak lampang hnam hming deuh deuh kha chu rawn rak tam vak su. Kan inhmu khaw lo palh ang he ramah hian. Burma atang Burma pawh awm ngam lo ho mai mai, Burma atanga ral tlan ho mai mai kha rawn rak tam su. Burma in duh leh Burma awm rawh u. Min buaipui duh chuanin. Mai mai ka ti tak tak a nia Helen chair put nu phei kha chu maw chhak chhuak lampang leh chair put lampang kha chu rawn tawng tam su. Kan hnam zawng pawhin kan inhlat lo teh mai nia kan sawi thui lutuk palh ang e. U leh nau te vek kan nih kha. Kan sawi bik a chu. Comment lama duh duh a rawn tawng ho. Ka sawi ang ka vai ang tak tak a vai lo ho. Mizoram youtuber thenkhat ho chu sawi mai mai vanga dik vek tur a ngaihna. In thluak hi hmang ve ro in pianpui BA kha Pathian in he thluak a pek che kha man hmang ve ro. An ni politics khel mai mai. Mizoram sorkar Mizoram hruaitu te an fing hlauh a kan van nei ni hi. Mizoram a aizawn na nei chin tawh Burma tuna tuna comment duk dak lo ho pawh duh lo tam tak pawh Burma mi tam tak in awm a chhan chu Mizoram ah sumdawn na nei tha chin Mizoram ah chet na nei tha chin ho khan ka thusawi hi in duh dawn lo ka hre sa. A dik a dik a dik in sawi dik lutuk comment ah chuan in fing thei mang e ka sawi ang hian live ve ula sawi ve teh u lar kher tih zawng te lar kan kher lo kan vei zawng kan sawi ni mai khang Mizoram youtuber ho in mirethei chan tur an thik lai an sawi lai in hriat hran na in hmuhsit na reng kha kan duh ka duh lo a ka vai a ni ve mai khawvel tlin loh na khawvel ah hian tling turin Hmel a chhia, i aa si, i mawl si, lehkha i zir sang lo te vang a Burma pa ral tlan tia ti reng ringawt a lo mihring kan ni ve tho Pathian in a siamna he identity hi min hmuhsak tu chu min hmuhsit sak kan pianna ram min hmuhsit sak kan pian leh murna ram min hmuhsit sak tu mihring chu min siamtu Pathian hmusit a ni mai Kristian in tih chuan chu chu hre ro. Refugee ha dawn te em khawnge ah nge Mizoram ah ka awm ami maw khawi ah nge Mizoram ah ka ral tlan ami Ben Riu BGB fek a kam haw deuh nge nge hmel phak Mizoram ah ka awm ami khawi ah nge ka awm a nih le Burma ram buai lai Burma ram buai laia awm ho Burma ram buai laia Burma ramah pawh awm ngam lo ho kha comment ah pawh rawn lang tawh suh dawih zep ral tlan ho mai mai tan pawh tang ngam lo min support pawh tum lo ho ral tlan mi dawih zep ho kha rama that hunah pawh haw tawh miah suh. Ekhai a sawipui leh rep rep khawp mai mi dawih zep ho a ti a an ram mite heti lai rawn ral tlan te Amah tan lo zawng a awm te kha a rawn sawi sel ta piap piap mai a, lehlamah chuan nuih te pawh a za rum rum mai. Ihh ani hian thu a nei lem lo a ni, thungaihna a nei lem lo a, hei ka ti thin a, ah thil siam tha thei si lo hian kan rak vak vak zel a ni, kan thianpa pawh hi ka dem hauh lo a, a thin a rim em em a, a ngaihdan tam tak hi. a pawm tlak em em a ni. Amaherawhchu tam tak erawh hi chu a nawi deuh thin chuan kan hria a, an ram chhung mite ngei pawn an rawn sawi bawlh bawlh a, ani hian a lo chhang let char char a, hetia chhang let char char hian a thiam emaw a dik emaw tih mai tur hi a ni a, ih a ngaihdan tam tak hi dik awm mah se la tam tak hi chu a nawi ve khawp mai, an ram mite leh amah tlem a sawiseltu apiang hi a bei nghal chat chat zel mai a, hei erawh hi chu a fuh lo in ka hria. Thing hlawm lutuk mai. Heti khawp mi zawng zawng huat huamin thu leh hla kan sawi a, tan pawh tan ngam loh. Ram that hun pawh ni sela, Burma kal tawh reng a se, Burma pawh haw tawh su. Thing hlawm lutuk mai. US kal se, Malaysia kal se, Mizoram mi lar zaithiam mi lar tam tak hi US a kotu tute nge Burma mi an ni. Singapore a kotu Burma mi an ni, Malaysia a kar mi Burma mi vek an ni. Khang Mizoram ve mai mai lo in lak changkan ram buai pawh tem pha lo. Nu leh pa thawh chhuah renga inti la lian ho YouTuber ho mi lar ho mai mai ka thui. Zah tlak in awm sela kan zang. Mahni nihna zahpui Burma mi Helen Burma ram that hun a that hun pawh that lo hunah pawh haw tawh su mi dawi zep ho haw tawh su ral tlan pa refugee pa haw rawh rawn ti ho ka ral ka tlan ami khawi nge ka tlan Khawiah nge ral ka tlan? Khawiah nge ral ka tlan? Mi dawi zep ho, khawiah nge ral ka tlan? Mi dawi zep ho, mi dawi zep ho. Burma mi Mizoram in tikhawp min hmuh sit lai a, a Burma mi mi thenkhat lo dawi zep kual kur kawrh kawrh. Hun lo lutuk mai. Hmun ral muangah chuan i pawr ve. Ka awmna ral muang ami ka hnenah rawn kal teh khawi ange. A kheih sai lo tluang va dawng e sai i hming te chu a fek a ka hming ve. Lo kal rawh ka awmna hian ral muang nge muang lo. Ka awmna hi ral muang nge muang lo lo kal rawh. Chuanin i duang ang kha min comment ngam tawh lo ang. Kan tawrhna he rilru chhunga tawrhna au aw ang hianin i hriat thiam pui thei chauh ang. I tawng thei si, rawn tawng thei lo kan tawng, tawng thei lo mipa min duh a, phun chiar sang te i, i hming ringawt atang i phun chiar zawk, tawng thei lo mipa i duh a mi a, tawng thei lo mipa khawvelah tawng thei lo mipa awm sela a buai buai tur chu hmeichhia bawk an nih kha, i nu te kha i pa te kha tawng thei lo se i piang na ang. Khawnge ka mikhual a, khawnge ka mikhual a, Sailo tluang val dui chiang lai hming sei Sailo comment fake a ka hmang Mizoram ia inti lal Burma rama rawn kal teh i inti lal ngam nge ngam lo. Khawnge ka mikhual a, khawiah nge ka mikhual a rawn sawi teh, khawiah nge ka ral tlan a, khawiah nge ka mikhual. Ral tlan pa comment lamah phei chuan min hre chiang lo maw? Ral tlan pa min ti reng a, ka ral tlan hei khawiah nge? Mizoramah ral ka tlan em? Tih pawh hre lo ho kha ka sawi peih lo mai mai. Haw rawh te nan te Mizoramah ka awm nge awm lo te in hria mi? Chhe bawng Mizoram hi nuam viau Mizoram hi awm loh theih loh na in ngai em mi? Mizoram lo awmna tur hi tam lutuk. Mizoramah kan rawn awm paih te kha lawm zawk ro. Mizoramah kan rawn awm paih te kha lawm zawk ro. Lai ve si view nei tlem si nang ve engzah nge nei tua maw Rempuia CCK khawiah nge view i viewer i neih tua viewer ah ka sawi lawk ang viewer ah kan buai lo viewer ah kan innghat lo subscriber comment like share viewer ah kan buai lo Rempuia CCK kha lo hre rawh viewer ah kan buai lo thu dik ah kan buai mahni kan vei a kan sawi mai viewer kan ngah e kan ngah lo tih sawi chu Pathian thu thu a ni. Viewer ah lo buai suh, viewer ah in nghat chuan khawiah mah. Kan thiana hi a thinrimna hi kei a awm viauin kan hria a, amaherawhchu duaina tawng tam deuh hlawkin kan hria. Heti a sawi avang hian hetiang kan buaina leh kan inkar harsatna tam tak hi fel phah dawn ni sela chuan ka pawi ti lem lo a, amaherawhchu fel phah hnekin hei a tipun nun zawngin a rawn awm ta a, amah hi ka dem reng reng lo va, a sawi leh thinrimna hi a awm ka tihpui lutuk a ni, amaherawhchu chin tawk leh awm tawk hi a hriat a pawimawh khawp mai a nih loh chuan mi tam tak rilru a tina dawn a, kan ramah a sawi ang chiah a. Heti ang lampang mite lo ngaihven a lo buaipuitu tam tak te an awm a, chutih rualin buaipui lo a lo hmusit tawk tam tak an awm bawk a ni. Hetiang chiah khan khati ang lo tuam hlawm a lo buaipuitu te rilru tam tak hi a hliam dawn a ni, ih a tina dawn a ni. Chu chu a hriat sa reng a ni. Tunah pawh mi tam tak kan nu leh pa te rilru tam tak eh kan thianpa avang hian a hnual phah mai thei hei hi a hre lo nge ni aw kan ti a hetiang hi a rawn sawi zel a rawn tih zel chuan eh a pawi mai thei thil hi a fuh lo chho mai thei unau inkar ah buaina a awm mai thei unau kan indo chuan buaina hi a pun dun zel dawn kan ding chhuak dawn lo kan thiana pawh hi insum duh teh chuan a duhawm khawp mai. Viewer ah lo in nghat suh. Viewer ah ka in nghat ve lo keini. Mizoram ho viewer nei tlem si, subscriber nei tlem si, subscriber hi kan Pathian a ni lo. Viewer hi kan Pathian a ni lo. Kan eizawnna pawh a ni lo. Naktuk zingah YouTuber MR King Mizo lengvak Mizoram ho boy tling tih vel mai mai. Thui! An rawn sawi mawi leh tawp anga viewer an nei anga mipui tam takin an ngaihdan an rawn sawi leh anga chung vel mai mai chuan sum an la lut a. In ngaihdan a kha an hmang thiam tuk youtuber ho in. In mawl rei tuk mipui ho hi. Kha khi ve kha da thing e i mawng ko thing kha ni chu. Enge thing chu thing bak in hre lo mi. Ka sawi ang a sawi ngam i ka sawi ang hian sawi rawn sawi ngam teh chuan mipa sazui nei chuan ka sawi ang hian rawn sawi ngam teh. Rempuia CCK chhak chhuak ni awm tak leh nghal phei chu rawn rak tam su ka ti tawh kha. Aw hei ka mawng ka lu i mawng ka lu dawn emaw hei ka dawng che hei rawn lu rawh i duh leh rawn lu rawh hmel chhe pa ka mawng kual luk i duh chuan rawn lu rawh inah ka awm. Vai ho in vai ho vai vai ho khan i mawng kuan lu thin zawk anih kha kawl ho pawi tluk lo nang mi dawih zep fek a kam hmanga mi bei reng CT duata zanga chhua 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 ka tawng hre thei em CT duata chhua i zang kha va hrawt rawh Aaa Dawi zep hlawm lutuk mai. Nang ni ho nang ni ho mai mai hian. Nangmah vangin raltlan ho an tawrh phah dawn a ni a ti. Raltlan ho in ka sawi hma atang an tawrhna kum eng emaw zat Burma hmuhsitna a awm tawh. Chumia chu bul kan rawn tan chauh. Mawhpuh zel rilru hruai kawi si a lawmawm khawp mai. Khang youtuber ho rilru hruai kawi ho kha lo va zilh zawk ro. Dam damin zawl muang no lungdam e nong e tu zo pau te dim pau to pau leng pai te paung chi sel di chang wa mo hi te mi mi zo gam te hay thei tak tak mi zo gam bek gam om khong sa mi zo gam bek mi hing bek om khong sa tila lian ma ma in tila lian Mizoram ho mai mai. Enge in thawh chhuah a Mizoram ho khanin in ramah enge chhuah a. Hmelchhel Burma atangin bungrua ka sum dawng nasa tawh Mizoram ah hian ba pawh ngaihsak lo Mizoram. Mizorama dawr zawng zawng hi va check vek teu. Barama bungrua pakhat tal a awm lohna dawr a awm chuan mi rawn hrilh teu. China bungrua tal a awm ang. Mizo nia Mizo ho huat tawk Mizo ho ina min relna hriat min relna khawp chhan let theihna tur khawp chuan Mizo tawng an tih Mizo tawng an tih Mizoram ho ina an ta an ta bik a tawng an neih bik Mizo tawng an tih a hi Burma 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 lama Mizo inti te tawng atan pawh an phal lo duh lian tawng Burma tawng Mizoram tawng bik Mizo tawng tia an sawi a hi an Mizoram an Mizoram tawng bik a hi an Mizo min relna ho te chu Chhang let thei tur khawpin an Mizoram an Mizo tawng a hi an Mizo an Mizoram tawng bik a hi chu tlem tlem chu ka hre ve Mizoram i rawn kal hunah ka vel dawn che umm hei Mizoram ah kawm rawn kal rawh khawiah ka inhmu ang Mizoram democracy ramah te chuan dan a kho alawm in duh duhin rakula marawh chu thil tak taka inkut thlakna thil a thleng a nih chuanin police an awm reng alawm. Maw kan vei zawng kan sawi a kut thlak kan kan vei zawng kan sawi a kut thlak kan phahna ni chuan kan inhuam reng ka inhuam aw duh leh kut min thlak ro hmm ka cho lo cheu a in duh duh danin in in rilru a ni dana khauh India ramah dana khauh tha em mai khati zawng kha chuan mi vo lo teu. I vei zawng i duh leh sawi ve mai rawh. Keini pawh mi pawi kan sawi maw sawi lo maw kan vei zawng kan sawi ni mai. Khatiang khawp thil nunna der thawng lampang thil invona lampang thil comment ah pawh messenger ah pawh rawn thawr in awm chuanin India dan pawhin a duh lo khang invona vel kha a pa lo. Pa in pa tak tak chuan invo reng ngai lo ka sawi ang hianin video in live ngawin rawn sawi ve mai ro mipa in nih tak tak chuan. Zir muana ka tan che e ka va lawm ve comment chhiar a va nuam ve kha zet chu e ha Burma mi dawi zep ho deuh deuh Mizorama tuna eizawnna nei Ho, ka thusawi ei lo ho em em kha a pawi ka ti khawp mai min ngaidam rawh u. In tel ve lo e. Burma that hunah pawh that loh hunah pawh rawn kal tawh suh, Burma atang bungrua pawh la tawh suh, Burma atangin thawmhnaw pawh la tawh suh, India atang vek khan la tawh rawh. Burma hmusit ho kha chuan. Ramri kan ni leh nghal a kha kan khua in rawn pal kan khua phei chu in rawn pal reng se hei kan khua phei chu hre lo tam tak in la awm dawn leh nghal a in rawn pal reng se nitin a lut chhuahna awmna ram a ni awmna hmun a nia maw in hmuh phei chu rem dawn ri ri dil in rawn kal phei zawin okay min rawn be ro ka hruai dawn cheu nia free in Mizoram Mizoram hi Mizo ho ram a ni. Mizo ka nia, ka dona chhan tur a awm lo. Ka awmna tur ram a ni. Chuvangin, Burma awm te pawh mihring tho an ni, kan unau te tho an ni. Bangladesh, US, Malaysia, Singapore, Manipur lama awm te pawh mihring tho kan unau te an ni. A chu takara mit mit pakhat tha lo in thil pakhat lo tia Burma Burma pu reng mai Burma awm lo sila Mizoram hi engtin nge in awm anga Burma awm lo si in eizawnna tawp vek ang chu YouTuber thenkhat pawh Burma awm lo si in sawi turin nei tawh na. Tlem chuan thil chu thlir zau lo duh hlek chu a ni. Nia Burma awm lo sila i zawnna tawp ang te an tia helai vel hi chu sawi fuh lo deuh ang maw. Nia ah India mi kan nia Burma nen ka insum dawn tawn a nasa em em mai a ni. Mi tam tak chu ni e a tawp mai thei amaherawhchu a tam zawk hi chu a tawp dawn lo a ni. Burma pawh awm lo sela kan ram sum dawmna tam tak hi chu a kal pangai in a kal reng dawn tho. Thil hi duh aiin a sawi tam deuh hlek thin a, a sawi ang hian amah hi a sual chu ka ti miah lo, amaherawh chu sawi tam deuh hlek a, mi rilru tam tak hi a kuai danglam dawn tlat mai a ni. Kan nu leh pa te kan pi leh pu te thleng pawhin a ni ang, an ngaihtuahna tam tak hi a hruai kuai dawn, hei chu a chiang reng a ni. Hetah raltlan mi tam tak an awm a, heng mite rilru pawh hi amah avang hian a nat ka ring a ni. Ani pawh hian tam tak chuan an ngei khawp ang. Mahse kan ṭhianna hi a rawn sawi zel si a, ani lah hi tawh mai a tum hmel si lo va. Eh tun ṭum pawh hi kan react lo ang ka ti mahse ka sawi ve chak deuh hlek a, amah ka huat vang leh ngei vang ni miah lovin a thil sawi te a ka ngaihthlak hian thil fuh lo deuh hi a awm em aw ka tih avanga rawn react ve ka ni a, a thil sawi hi chu dik tam tak awm mahsela tam tak hi chuan mi thinlung hi a hliam dawn tih hi a chiang khawp mai. Leng vak phei ka chuan Burma tang thawmhnaw lu leh sa India tang kan la anga chutiang chutiang khetiang la ula ni India tang khanin sumdawng ten kan hre chiang India tang la ula tuna man tlawm angin a zawrh theih loh a to lutuk sumdawng tang engmah hlawkna awm lo sumdawnna a chhia kan hre vek youtube ah duh duhin sawi su e fel fel i rih dil che ei chi e rawn kal rawh rih dil ah rih dil ah a fin rih dil ah zanga velin an kal an kal an service thin a mahse kei chuan min rawn biain awm chuan rih dil ah ka awm lai nen an mil chuanin a fin ka kalpui ang che bike in maw bike in ka ka hruai ang che rih dil in rawn kal hunah min rawn biau la rih dil ah ka hruai ang cheu engmah free pek a ngai lo tak tak Leilawn ah pawh buai a awm lo. Leilawn ah pawh engmah buai a awm dawn lo. Kan hmuak ang cheu nga, ka kalpui ang cheu. Maw khatiang mi fel in awm chuanin zu pawh beer pawh tam beer phei chu Mizoram ho in heh zual sia maw Mizoram ah va Mizoram ah phei chuan vana vana rang a ni sia beer phei chu Burma tiau ah maw a tam lutuk kan in peih lo keini Burma awm ten kan in peih lo kan in peih lo zu in rawn in ro Mizoram ah Mizoram tan phei chuan van a rang awm sia Burma ri din rawn kal hunah beer pawh tam zu in duh duh a in rawn in teuh dawn nia video te kan lang a maw a nuam kan ti ngawt ang keini Burma awm ten kan in peih lo kan zu in peih loh te in rawn in ro PDF kha ka hman tir dawn ih enge enge man man na tur enge ka sawi enge ka sawi a. Nang aiin ka hre chiang zawk, i duh duh khan rawn rak suh, tu phiang sen nge maw nih le? Tu emaw khan ka thiante pat khan khi pa khi sai lo tluang val a, eh inti kual vel khi khi pa khi lo check teh u. Khitiang zawng a mi rawn vo khang lang chu kei ai hian a nih le rawn kal rawih hmai chhan in biang khati khan mi rawn vo tur khan tu nge nia, tu chiang nge kan nih tih ka inhmuang chu. I rawn ngam put la kha pa kha khawi ang nge kan zawng lawk ang kan zawng lawk nge kan zawng lawk ang tunge kha pa phiang sen kha lo en teu a ke sai lo tluang val duai ngam sai eh hming hi chu sei du enge ka chhiar thiam lo kei bar ma pa leh kha pawh zir sang lo he ka chhiar thiam lo hming pawh hming mi nei mak fek a kam tia chiang em mai. Khawiah nge maw khapa kha khapa kha umm khapa kha profile te hi check theih umm dawi zepa comment maw mi vo reng lo khanin mi vo mi vo reng te kha pa lo em mai pa til zawng i lo mi. Fimkhur teh e ka fimkhur lutuk zawk a ni e ka fimkhur khawp mai a ih ka fimkhur theih tawp in ka fimkhur a ni amaherawh chu comment lamah te messenger lamah che te ni lo deuh em em a maw eng emaw over deuh a min rawn chhang mi rawn bia an awm thin chuanin ka over ve dawn amaherawh chu kei chu Pathianin a anpui a siam mihring kan nia. Burma leh Mizoram bikah phei chuanin Zo hnahthlak kan nia, unau tak tak kan ni. Chuta kara hmuhsitna leh inthliar hranna chauh hi ka duh lo. Chu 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 ka duh lo a ka sawi, a bak engmah mi pawi sawi tur ka tum lo. Min nawr lui chuan ka sawi ang. Ka lawm e, ka lawm e. Ahh Mafaka, ka lawm e. Nia ka fimkhur, fimkhur ka fimkhur. Maw fimkhur. Mihring an nih chuanin an mihring puite hi mihring angin en ve thei rawh se. Mihring chu mihring rilru nei rawh se kan ti a ni. Kristian intih za a za tihna ramah hian Kristian nun lang rawh se kan ti a ni. Kan ti a ni. Rempuia CCK over chu maw nangmah kha enge ka over na rawn sawi teh. Ka over na rawn sawi langin enge kan bul tan na rawn sawi bawk rawh. Hetiang anga react tura ka bul tan na ber kha rawn sawi teh. Nightmare-i chungchang atang khan nge ni kha tunge rawn over hmasa kha va chhui let phawt rawh. Va chhui let phawt rawh. Over hmasa te kha va chhui let rawh. I tawng thei mah mah i i tawng thei tawng thei lo tawng thei lo mipa in duh ami kan tawng thei Pathian tawngna tur ka min pe lawm kan vai zawng sawina tur ka min pe lawm nge kan tawng lo anga hmeichhia chen hmeichhia pawh ni lo tawng thei si hmeichhia pawh i tawng thei A hmeichhia sin tawng te kan tawng mah reng. Tangkai pui nan hnam ram mihring leh mihring vei nan he tawngka hi ka hmang. In duh loh zawng a ni kher lo ang. Nangni sawi pawh sawi ngam lo ho, mi dawih zep ho, comment ah bak lal lo ho. In duh leh in duh dan dan in sawi ve mai rawh u. Thil pawimawh ni hi mihring in nih chuan i mihring puite mihring angin hmu rawh. Ramsa an ni lo, an tuar thei, an na thei ve tho. Kha rilru kha nei ro. Mahni mihring puite pawh mihring anga hmu thei lo chuanin mihring angin kan hmu dawn bik lo. Chung ho chu harh ro kan ti mai chauh a ni. Harh ro, harh ro mihring in nih chuan. Dik taka sawi chuan Duhlian tawng kan tih Mizoram Mizoram tawng Mizoram tawng kan ti tawk e Mizoram tawng hre lo phei chu ka friend te zing an an tam zawk a tam zawk an ni maw Heng hian i thusawi kan awmzia kan hre lo a, viewer eng like, comment, share pawh i thusawi kan hre lo chuan a buaithlak thin a an ti thin an tam mai. Mahsela anni lampang kha chu an fel a, kan subject a ni lo. Kan subject zawkah chu Mizo tawnga ka tawng loh chuanin an hrethiam dawn lo a, kan sawi mai chauh a ni. Chhak chhuak ho kha Burma mi in nih kha aw. Mizoram Mizorama awm tha hmasa ber hi khawi atanga chhuk nge hmel chhe pa. Mizoram din hmasa ber tu kha khawi atang nge a chhuah China atang Burma Burma atang. Kan pi leh kan pu kan pi leh pu atanga kan to bul lo chhui lo zir chiang phawt rawh. A keih sai lo tluang dual ngaihso sai lo in ti Burma mi mawl hian i hming pawh ka siar thiam lo. Kan to bul lo chhui langin i rawn comment dawn nia chhak chhuak Burma ho tih reng Burma atanga peh chhuah vek ni kha Burma chhuak vek in ni kha. Burma duh lo ho mai mai eng atan mah kan ti dawn lo. Burma in hmusit a Burma chhuak in ni reng sia. A dik China tangin hmm China tangin Burma kan chhuk a Burma tangin India ka in theh dar a Burma cheng an awm a Manipur lama kal tawk an awm a Mizoram ah cheng an awm a chutiang chuan kan insem dar a ni. Chu chu a tlangpui thuin kan sawi lawk a nih chu hre lo tan maw comment huai tak taka hetiang a rawn Burma hmu si tho chu maw an vah zau loh vang a nia an vah zau loh vang a nia an vah zau loh vang a nia kan to bul te kha lo chhui chiang rawh Aw, Mongolian ka pawm e, i sawi dik a, a fing tual tual khi eh dual ngai sai lo khi a fing tual tual, keini chu Mongolian kan nia rawn ti e, Mongolian, China, Mongolian, Mongolian thlah kan ni ang tih hi rinna lian ber rang a ni, Mongolian atang Mongolian Kan ni ang tih hi rinna a lian ber a, a ber a. Marawh chu Mongolian tanga chhuk kan ni tih erawh proof na awm lo a, China tang erawh kan chhuk a. Burma, Burma tang Mizoram ah a ni. Min hmuh la, min hmuh ngam phawt chu i mawngkua min hmuh rawh. Comment duk dak lo ho deuh deuh mi rawn comment ho chu maw kan zah dawn bik lo. Ka mawngkua ka hmuh mai ang che tiin lo hmu em hei thlirtu te kha in lo hmu em? Kan screenshot lawk dawn ami? Min hmu rawh le, kan live lai hian mi rawn hmu rawh messenger ah messenger ah mi rawn hmu rawh i mawngkua i mawng i mawngkua mi rawn hmu rawh chuan hei live laiin phone pakhat atang hianin thlirtu te hmuh zawng zawng ah hian kan ka tar lang ang i mawngkua mi rawn hmu rawh le khatianga mi rawn kawng a comment zo tu ngam tu te chu. De enge zo vei nei a vei nei a in cho wi hre chiang dawn tlat nia tlo bul lampang kha chu nia mi thiam Mizoram a mi a bik phei chuan Mizoram a thlang thar te hlei lei kha mi fing in ti fing tak tak in nia enge kan tlo bul in hriat lo thei zawk a Burma hmuh sit ringawt thiam lo in tlo bul te rawn chhui ro Maw to to bul tih lampang kha chu kei pawn ka hre ril em em lo a marawh chu hriat tur awm ang chin chu ka hria a China atanga kan chhuk dan te China atanga tuna Chin State a Chin State tuna Tedim ho chenna ram tam takah hi tuna Mizo ho chenna a ni kan hriat tur chuan maw tuna Paihte ho kan tih chenna khaw tam tak hi tuna Mizorama Mizo ho kan chenna khua a ni. Chuta tanga thlang ta thlang tla thla kan nih chungchang te a sei mai sawi tur. China tangin an chhuk thla a Sian tuna Karen maw Burma rama Sian kan tih te Kachin kan tih te Karen kan tih te an chhuk thla a chuan tikhan hian zui thla zel a chuanin ah sap kan tih ang chu ah ral a lo lian a tikhanin Ka innawr ka innawr chho a heng a ka eh ka li a zo hmun eh chutiang ah kan then der a chuanin khi lamah kan chho tlang a a sei mai sawi tur ka a muani khiang te i hmel chhiat ang ang in i mawl nia kei chu ka nih nang ang hian ka nih nang ang hi min siamtu min siam dan ania ka nih nang ang ka mawl na hi ka hlut ka hlut na a ni. Ka hmel chhiatna, ka hmel hi ka hlutna a ni. Ka hmel that lohna in tia hi ka hlutna a ni. Ka mawlna hi ka hlutna a ni. Aa, nangni mi mi dawi zep hmel tha kan chhang lo ang che. A muani khiang te, i hmel a tha a, i fing bawk a, i hausa bawk a. Mahse i hausakna, i finna kha eng atan mah kan ti lo. A tangkai lo. Keini chu kan hmel chhiat ang angin kan mawl ang angin kan zahpui lo. Kei zawng ka zahpui lo ka nihna hi Pathian min siam dan, a duh taka siam leh duan ka ni a, ka lungawi tawk khawp mai. Nangni lehkha zir sang intifing hmel tha ho in hmel tha in van nei in ham tha e khawvel khawvelah hmel tha te chuan ham tha lam tawh À, chutiang mai mai chu ni sela Zoro ka tlangval lai i ang ka va duh e Zoro ka tlangval lai Zoro ka tlangval lai min rawn hmuh deuh ka van lo Rempuia CCK e an pui nei hi ka lo ania an pui nei ka e number a va ziak hnem ve mawle nang ai ka chhui chhuak thui anih chu a China ah chuan Simin a kei nang ai ka chhui chhuak Helen Helen bakin ka chhui chhuak a i chhui chhuak tam ani chu engvang nge Burma i hmuh sit a ni le Burma i hmuh sit in i fing viau ani chu engvang i sawi lo engvang i zah pui ani le i hre viau kan to bul i hre viau ani chu engvang nge Burma i zah pui Burma i zah pui a ni le to bul hre si engvang i zah pui i au chhuah pui ngam lo a ni le i zak lo mi i hriat chin chu ka hre khawp ang a tlangpuiin ka sawi thuak thuak mai mai I hriat chin chu ka hre khawp ang. Helen Cherput, Burma zahpui, mahni pian leh murna zahpui, thui! Nupui atan pawn nei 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 duh chen awm anih chuanin hmangaihna pawn nei ang lo ang che khatiang. Heleni Heleni chair put kha zo khaw tha i rawn kal khan i thiannu kha ka thiannu a ni tih kha hre rawh aw Burma i rawn kal pawh khanin kan hre lutuk che tih khi hre rawh aw. Nanga Mizoram a chhuk thlak a ID vel neih tum vak a thusawi rawn react viau. In hmalakna ka ti chhe viau mi Mizoramah sumdawnna in nei in ti nei tha em em e. In lawm reng nang. Nangni mi dawi zep ho mai mai Burma pawh kal su Burma atang thawmhnaw pawh rawn la tawh su. Beng bung che hian dawi zep min lo nupui eng nge awmzia min lo nupui fel feli JH min lo nupui min lo nupui chu chu eng nge awmzia rawn kawm rawn ziak leh lawk teh ka nupui nih duh nge eng nge awmzia min lo tanpui thei nge min lo nupui ah Zoro ka tang va lai ang zo ka Zoro ka kha zai thiam eng nge kha Zoro ka in ti chu eng nge eng nge aw Zoram min nghil bik suang che tih khan lo mi. Nge nangmah lawm i mawngkua rawn saw dawn maw ka mawngkua ka hmuang che ti lawm i mi rawn hmuh ta che tuaia Mizorama tuaia hmannia comment ah phei chuan keini Burma Mizorama raltlan tuai ho hianin tuaiah kan ngai a chia. Kan pawm che a ni, kan hnathawhna ah saw kan sawm che a, min rawn reply dawn nia. Sawmna te a rawn dawng hial a, ka zah thlak e. Ka tuai loh zia chu nula pakhat ka bulah rawn awm tir ula ka tuai loh zia ka lo hmuh dawn nia. Comment na tak tak ho kha. Tam chhung tawi te ah comment mi rilru tina tura engvangin comment ngam. In chunga thleng tur a ngain duh lo chu mi chungah pawh ti su Bible pawn a ti i chunga i thleng tur a i duang chu midang chungah pawh ti rawh umm chu chu kan thupui ni mai kan thupui ni mai Burma in hmusit a Mizoram kan hmusit ve tawh dawn na ti su kan rawn tan chauh na ti su in chunga mi chunga in thil tih angin in chunga thleng let ve dawn. Ah tikhan ang ang vak vak su ka lungphu a tha lo ah nia ka insum ai ka ang ani lo ka ang ni lo ka style ve hrim hrim mi style ho hi kei chu thing ka tia poi pathian in style min pe a kan a kan nih nang ang hian kan zah pui tun lo ka ang ang a min lo ngai kei chu ka ang lo va comment Hetiang anga na tak taka comment ngam ho hi an nun kei chu dik taka sawi chuan an nu leh pa te engtin nge an sei lian engtin nge an sei lian zawk mi video ni lo lo a lo comment na tak taka lo comment ho hi engtin nge an thluak a awm zawk an ngaihtuah awm ka tia chung ho chu a pawi ka tia ka chhang let mai chauh ni sorry ka ang lo aw a ka ang lo a khawiah nge maw chin ka chhiar tum ka khawiah nge ka chhiar tum kha min Min nei mai la ka tih na min in nei mai enge fel fel i J H min lo fel fel i min lo nei mai la tia ava fel fel i J H ka lo en lo ang che aw Korea he i va awm hlat hmel ve. New Year ah i Facebook i la lock zui ah khatiang ne chuanin chi theih na ang kan in en mi rawn be rawh mi rawn be rawh ah nu nupui te pawh kan hmuh kan hmuh phah na tur a nih tal te chuan kan hlawk a ni mai mi tam takin min hmu a nupui hmuh Aw kan duh tawk dawn ang a a thil sawi hi tam tak chu ka sawi tawh ang khan dik chu a awm a ni amaherawhchu a tawngkam hman dan leh Mi a han deh vel dan hi a thiam ve riau a ni. Hei hi mi tam tak rilru a tina dawn a, ani pawh hi a insum loh chuan tin buaina hi amah atang hian a intan chho ang a, tin ah mi hrang hrang a kangkai chho ang a, tun aina sai buaina hi a awm lo tih a sawi theih loh a ni. Kan u leh naute inkarah buaina awm zel chuan a fuh dawn lo khawp mai.